Thirtute chibai ule hei a tum hnihna atan Rev. Vanlalsiama nen inkawmna hun hmang thei turin Pathianin hun tha min buatsaih sak a, Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, tin amah Pu Siama pawh hun tha tak mai min siam sak thei a, a chungah lawmthu kan sawi tak meuh bawk a ni. Tin, kan video hmasa te min lo thlir sak a, min lo hlut sak tu te zawng zawng chungah khan lawmthu lung takin kan sawi bawk a ni. Le, Pu Siam hei chibei le. Chibei. Tun tumah hei hun tha tak mai min buatsaih sak leh a, kan han inzawt leh deuh tawp tawp mai ang a. Full term a Pathian rawngbâwl tura i luh chhoh dan te leh Pastoral Ministry i luh dan te chu mai bakah khawi hmun hmunah nge Pastor hna rawngbâwl hna i lo thawh tawh tih te thang lai kha a remchang dan dan angin min han hrilh thei angem? E, hlawhawm khawp mai. I thu zawh chu chhan chak awm tak leh pawimawh tak niin ka hria. Ka lawm hle ni. Hei khatia thlarau a kan phah khan Keimah khanin thil dang ngaihtuah theih miah lovin Pathian thu ringawt kha ka chilh khan tawh ber a. Chuvang chuan chaw ei nachang pawh ka hre lo, ni sawmli leh zan sawmli tawp kha chaw ei lo engmah ei leh in lo ang khan ka lo awm kha lo ni a. Chuvangin Keimah chuan engmah chaw ei loin ka awm tih pawh ka hre lo a, ka rilṭam pawh ka hre chuang lo va, van chaw ka ei reng a, chuvang chuan rilṭam leh chauh pawh ka nei chuang lo. Khatiang khan ka awm a, chaw ngheiin ka awm pawh ka hre ka ti chuang lo a, chaw ei nachang kha ka hre lo ve hrim hrim kha ni mai a, Pathian thu hi ka ei mawlh mawlh a ni mai a, chuvang chuanin khati chhung kha rilṭam emaw chauh emaw ka nei hauh lo a ni. Chu chu ka lawmna em em pawh a ni a, hemi chaw ka ei lehna hmasa ber hi hi upa ni duna anmahni kha chhungkua kha ka va awmna deuh ber te an ni thin reng reng a. Ani khan e, ani hi chaw ei lo rei tawh viau a ni. Chuvangin ni sawmli lai a ei tawh lo. Chuvang chuan ar tal ila, sawh chiar ila, ar saw chawh chiar tal hi ei tir ang, ei rawh se, han ko rawh u, a ti a. Hei, an nu a rawn tir a, an nu a rawn kal a, amah kha chaw ei turin min rawn ko kha a hmel ka en a, A mitmeng ka han en a, a Pathian tir a ni tiin ka hria a, chuvang chuan ka zui ta a. Anni pawh chuanin chaw einah khan chaw te chu ka ei chuang lo, a sawh chiar taka ar buh chiar taka kha tlem a zawng kei a ka puar khawp mai a, e ka lawm khawp mai a, Tlem te ka ei khan ka puar viau a ni. Chuta tang chuan chaw ka ei thei ta chauh tan kha a ni a, ka mak hle a ni. Eng pawh ni se ni sawmli lai kha a lo tling reng kha a lo ni a, e Pathianin min awmpui vang a ni lawm hle a. Khatih lai khan ka thil neih zawng zawng kha Sem ral vek a ngai a, Pathianin sem vek turin min ti a, ka pheikhawk bun li vel ka neih pawh ka sem vek a, chuan a eng pawh ka pe darh ka pe zo vek a, thawmhnaw ka jacket leh ka engkim kha kekawr pakhat leh kamis pakhat leh slipper chu chiah chu ka nei a ni. Chuan Bible a ni a, a bak zawng chu ka in leh ka thil neih zawng zawng pawh mi ka pe vek a, chuan serthlum huan siam tum ka ni a, kung sing sing hnih deuh thaw vel a niang, chung chu ban chen te thawng tawng chen te A sang kha ni tawh hlawm a, tih khur mawngah kan kui kha a ni a. Chu chu mi mi kha ka sem vek a, duh duh la ro ka ti vek a, khang ang te kha a ni a. Ih mi ka pek zawh vek khan keimah hi ka zang hiah hiain ka hria, ka thaw veng hiauin ka hria a, engmah neih loh tluka nuam hi khawvelah lo awm lo a ni tih te kha keimah khan ka hre chhuak tawp mai ni. A mak khawp mai, engmah neih loh kha lo nuam ber hi lo ni a, Bible chiah ka nei ni, a bak engmah ka nei lo. Ka sem ral zo vek a, Tangka cheng khat mah ka neih a thiang bawk lo va, chutiang chuan ka awm a ni. Tangka neih a thian loh hun chhung hi kum hnih chhung vel niin ka hria a, kum hnih chhung vel kha engmah tangka ka nei thiang lo hrim hrim a ni. Tiang chuan rawngbawl turin kal chhuak tur chuan ka hna kha ka bansan a ngai ta a, resignation kha ka ziak a, banna ka theh ka theh lut a, board, school board an awm a, board ah ka theh lut a, an ngaihtuah a, an rem ti lo va, e khai a ni hi tuna Pathian thu a rui rih a, nakinah a harh chhuah hun a awm anga a rawn leh leh duh ang, tunah hi chuan e ti hianin awm phawt mai sela, A, kan ngaihtuah rih lo ve ti mai la an ti a, an rem tih loh thuin min chhang phawt mai ni. Mahse, an nin rem an tih leh tih loh lam ni lovin, E, sawrkar hna thawk chung pawhin Pathian rawng a bawl theih alawm an ti a. A bawl theih tih chu ka hria, amaherawh chu keia tan chuan a theih lo a ni. Full time a rawngbâwl a ngai tlat a, full moon ka nih tlat avangin full time a rawng ka bawl loh chuan ka tan a thiang lo tluk a ni. Miin khawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela, a tan enge sawt ang tih kha Pathianin min hrilhtir dan a ni a. He ram leh in aiin Isua neih ka duh zawk, khawvel zawng zawng ai pawhin Isua neih ka duh zawk tih hi Pathianin min pek dan a nia, Isua chauh ka neih hi Pathianin min duh dan a ni. Isua leh Bible ka neih chuan khawvel zawng zawng neih aiin a hlu zawk a, ka ngai tlat a, chuvangin ka hna chu ka bansan ta a, chutiang ang chuan rawngbâwl turin ka chhuak ta hlawl mai a, miin pawisa min han pek pawhin a ka la ve mai a, anmahni ina min Pathian hminga min pe a nih avangin anmahniin Pathian malsawm an dawn theih nan ka laksak a, Ka lak ve leh ka chung a pik zel a ni. He chung pikna hi ka pianthar ka ti Lal Isua Kraws a keimah thihna ka chan ve hma zawng kha ni thum chhung kha chung pikna khan ka khat kha a ni a, kha chung pikna chiah kha pawisa ka neih ka lak ve leh hian ka neih ka chungah a thleng tawp zel thin a ni. Chuvangin chung pik hrehawmzia hrechiangtu ka ni a, Tangka ka kawl ve leh Pathian rem tih loh ka chunga lo an kan nih ka tih ve leh in ka chung a pik ziah thin a. Chuvangin pawisa hi mi min pek chuan pek tur dang midang ka ka zawng a, mi hi ka pe vat thin a ni. Chutiang chuan tangka hi ka nei thiang lo reng reng a, kum hnih deuh thaw kha kum hnih chhung kha a ni mai e. Pawisa hi ka nei ngai lo. Ka neih pawn mi ka pe zel thin a ni. Chutiang chu a ni a. Hetah hian rawngbawla ka chhuah hian hetah dil tlang atangin Lawngtlai lamah kan kal kha Ngengpui ah hian Ngengpui lui a awm a, Ngengpui lui kamah hian Ngengpui khua a awm a. Chutah chuan thingpui dawr nu pakhatin a siam a, a inah chuan a awm nghal a. A in attach in thingpui dawr a siam a ni. Chu chu tun hma pawh an zin chhuk chhoh pawhin kan in thin in kan ang lo thin fo a. Tah chuan kei kha min hre em em a, thingpui in kha ka duh ta a. Ka ril ṭam bawk sia thingpui in ka duh a, tah chuan thingpui chu ka order ta a. A chhang pariat Ka order a, thingpui pawh no li hi ka order bawk a. E engzat nge ni a te keimah chauha ka ni bawk sia. A mahse a hnenah chuan pa leh fapa leh thlarau thianghlim leh kei kan nia pali kan ni e ka tia. Chuvangin pali no li kha ka ngen. Mak khawp mai a ngaih pawh a hre vak lo. Mahse, min rawn pe hmiah mai a, chhang pawh chu pariat a rawn dah a, chuan thingpui pawh no li chu a rawn dah ta a. Ka ei hmiah hmiah ril ṭam tak mai a awm ka ni bawk sia, ka ei hmiah a chhang pariat ka ei zo ka thingpui no li pawh ka in zo vek a, cheng khat mah ka nei bawk si lo a. Tiang khan ka awm a, ka thingpui in lai vel khan ani kha aw lo in rawh hei inchhungah tih tur ka nei lawk a tia a pum a lo nat vang kha lo nia, inchhungah a pum na kha lo va tlan phei a let tawp tawp mai a, a mang ang a thi dawn thingpui ka in zo chiah kha tikhanin Ka min ko a, a lo au a au a, ka va kal a, ka tawngtai ta a. A pumna chu a dam ta hlauh mai nih chu Pathian hi ti dam nghal a. A lawm em em a, i thingpui in man i chhang i man pakhat mah ka la dawn lo. Pathian hmingin nangman tawngtai min ti dam a nia. Awm lo la chu ka thi ngei ngei dawn asin a ti a ni. Aw, chuvang chuanin a pumna a dam avang khan a lawm lutuk a, chuvang chuanin a i thingpuiin man chhang em man pawh a la ta lo a, ka la dawn lo a tia tikhan lawm takin ka awm ta a ni. Khatia a pumna a min ko a pumna dik a hria chiah khan Pathianin ka thingpuiin man tur min pe nih hi ka ti nghal, ka thinlung a awm chiah. Ka thingpuiin man tur Lalpan min lo pek sak a ni ka ti mai. Chutiang chu ka sawi lo na ka thinlungah a lo chiang daih tawh. Chutiang chu a ni a. Pathian remruat hi mak deuh mai hian a thleng thin a ni. Chuvangin a pumna pawh kha a pumna tak tak a ni a, a thi tep tep kha nia, amah phei chuan thi tura a inngai hmial a nia. Chuti khawp chuan Pathian thil tih vek a ni. Ka thingpui ka i in man tur Lalpan min rawn pek sakna tur vek a lo ni a, kha kha thil mak tak mai a lo thleng a ni. Tichuan ka kal zel a, thil dang zawng zawng kha chu kal kan ta zel ila, Cheural kan khua kan thleng ta a, kan khua ka han thlen khan Ka nu leh ka pa te khan e enga tinge i lo haw tak mai a an ti a, aa Pathian thu hril turin ka rawn kal a ni ka ti a, Pathian thu hril turin a enge sorkar hnai thawk lo mi an ti a, ka bansan alawm ka ti a. Ka pa in, E, tunang kan harsat tehlul nen nangmah chiah kan innghat a nia. Engate nang leh zel hetia i ban i hnai bansan te chu engtin nge kan awm ang? I nu leh i pa te hi pawhin min khawngaih lo a mi, min hmangaih lo vem ni? Ei lovin kan thi dawn a nih hi, an ti a. Khatia an tih tak avang khan, A, ka pa, keimah A maw min lo rin a, ngati lal Pathian in rin lo a, lal Isua ngati in rin lo, kei chu min lo rin, ka sorkar hnathawh te chu maw in lo rin a, rin tlak a ni reng reng lo, ka ti a. Khatia ei tur pawh kan nei lo hei vawiinah hian an ti a, aa Pu Van Awia pawl te khaw hrang hrang atangin a sang tel an lo pem lut a, An buh buhfai chan ai ei tur zawng zawng an ei vek a, buhfai dang an rawn thleng leh thei tawh bak mai bawk si lo a, chuti maiin sorkarin an rawn dah nghal zung zung thei bik lo kha nia, ei tur pakhat mah awm lo va, bahra ram bahra laiin ei in a zawng ta ringawt a ni. Khatih lai khan a nia ka nau chhunga kan tih Cheurala inpui nghaktu kan tih ber a kha, kha kha bahra laiin a kal a, a hlawhtling a nih chuan eitur awm an nei anga hlawhchham chuan eitur nei lo tih kha a ni mai a. Chuvangin ka nu khan hei eitur pawh kan nei lo a nia, tunah pawh engmah eitur kan nei lo a ti a, e nih tak chu ka ti a. Kei kha thawmhnaw dah pawh a nei lo, Bible chauh kha ka ni mai a, ka nei a ni mai a. Bible chu ka keng a, a nih leh chuti chu engmah i tur pawm loh chuan kei chu biakinah ka kal mai nge ka ti a. Ka thlen zanah pawh chuan inah pawh riak lovin biakinah. Ka kal ta daih a. Chuan biakinn ah chuan engmah tui pawh in lo, thingpui pawh in lo, chaw pawh ei lo chuan ka awm ta ringawt a. Zanah pawh chuan Bible te ka chhiar, Pathianin e min eng min pe a, chung lam atang hian min en zel mai ni. Bible ka chhiar thei zel nih chu. Chuan Bible te ka chhiar thei zel a, tikhan biakinn ah han ka awm tawp mai a, ka tawngtai a, a Pathian thu a ka chhiar a, ka tikhan ka awm a nuam em em in ka rilṭam pawh ka hre chuang lo. Hlim takin ka awm a, hlah te ka sa pah a, tikhan ka awm a. A tuk ah chuan zing chei hunah ka nu kha mittui tla chuan a rawn kal a, Lalpui min ti a, Lalpui eh i pa nen kan thin kan rilru a hrehawm lutuk a lo haw rawh. Chaw ei tur te chu kan neih ang ang kan e haw vak tur alawm. A i lo haw a kan ngaih teh lul che nen tikhan kan kan tawngkam chhuak kha kan ti dik lo a ni. Min ngaidam rawh. Lo haw hram rawh chaw te rawn ei tawh rawh a ti a. Chuan ka nu kha a thinlung tak takin tikhan a ti a ni tih ka hriat avangin ka haw ta a. Chuan inah chuan bahra chu an lo nei a, kan nauin a lo hawn chu an lo chhum a, bahra chu kan ei a, tui ti em emin ka ei ve leh mai a. Chutiang chuan ka awm a, khatiang han Pathian thu kha kan han sawi kan han sawi ka pa nen kan han titi zan lamah Pathian nen Pathian thu kan titi kan titi kha ka pa kha engtin nge ni awm ni ka thusawi hi a lo ngai a ngaithla kha ah sawi tur a nei ve zel bawk sia kan titi zel titi zel tlaivar thak mai a. Muhil miah lo hi kan ti ti tlaivar hmiah mai. Pa fa Pathian thu ti ti tlaivar hi an tam awm loh tehlul nen a mak viau a ni. Zingah chuanin ka nuin a thingpui hi in mai rawh u le tih thingpui te min siam tak a kan in a. A chawi chawi khamah khanin ka nau khan a bahra laih tur a vang tawk tawk a a ti a. Sai ip bung hmawk hianin ip te pui a lo thui kha lo siam kha lo ni a, bawng ti thlawh nen nga tikhanin bahra laih dan pawh chu an sawi sawi a, ka hre ve ngai lo a, ka lai ve ngai si lo a, mahse hawi vawiin chu ka va laih chhawk ang che, inah lo awm rawh ka ti a, inah ka lo awm bik lo ang, ka kal ve tho ang a, kan pahnih kan kal dawn nia a ti a. Kan kal ve ve ta, a ipte pui chu ke hman ka ak ta zawk a. Chuan thir tiang ka keng bawk a, bawng thlawh nen. Bawng thlawh chu ipte pui ka ak tawp mai a, leivung paihna tur thleng lian deuh mai hi ka ak tel bawk a, tiang chu chem nen. Kal ve a mi, mual an lo chhuak khawm vek a VC hoin, chu lampang ah chuan Chu lampang mual chu vawiinah laih tur tih kha a mual kha ramri an lo then zel a lo nia. Chuanin an tih ang ang khan ka nghak ve a, ka kal ve, ka zui ve ringawt hlawm a. Kan han a laihna tur mual kan han thleng a, he khai Bahra hrui pawh ka hrethiam ve lo a kei chuan nu ho in hei hi hei lu hnih tla a nih hi an ti a, lu hnih tla an tih chu hrui hnih a lo awm kha lo nia. Hrahliam a nia bahra tui ber chi a nia. Hrahliam lu hnih tla an tia hmun zawl ah hian a awm a ni. Hei hi Siamai lai peih mai lawm ni min ti a, aw lai peih mai e ka ti mai a, engmah bahra lai awlsam leh tham loh dan pawh ka hre chuang lo a, thlan lah in an lai ve miah mai a, an lai ka an lai a, tlangval lai na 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 che ka lai thuai thuai a, ka lai zo thuai mai a, lut hnih tla te ang lo, ka chawn puar tiat vel ang tluk hi ni lian pui pui pahnih kha awm thla zur mai a, a kal thla zuah mai a, keima pil ang tluk deuh thaw hi Ka lai a, a mawng tawp thlengin ka la a, in kan haw tak tikhan kan phur haw a, chuan in ka thleng chu dar 12 a ri chauh a ni. Dar chawhma Ni hnih ei tur khawp kha ka hawn daih. Aw tikhanin a bahra chu ka nu khan a han vel a, a chhum nghal a, ka nu leh ka pa te khan a tui em em mai bawk a. Aw tikhanin kei kha biakinn lamah ka kal daih a, ka tawngtai daih a, a tukah khan bahra lai chuan ka kal leh a, khatiang khan vawi thum ka lai a ni. Vawi thum ka lai ve a, a ni khatna ah lu hnih tla, a vawi hnihna ah lu thum tla, a vawi lihna ah lu li tla. Lu li tla an tia, khami a tla an tiang kha chu hrui li a awm a ni, lu li tla chu hrui li pali kha a awm thla zuah mai a ni. Ropui tak a ni. Kha kha tunlai ang ni sela chu aw video camera an lo la ila hmuhnawm dawn lutuk a nia. A lian tha hlawm sia. A ropui tak a ni. Hmeithai nu pakhat kha laih tur ka zawng hmu ve lo a ti a, a au a au a, lo kal rawh ka ti a, pakhat kha ka pe a, Lulitla kha mi pakhat kha ka pe chu a lawm em em mittui tla ringawt mai ni. Chuan kan haw dun ta a, kei ka pathum kha ka hawn ta a, rit khawp mai a, mahse Kei chu kawng tluanin ka lam haw a, ka zai pah zel a tikhan mi reng rengin ani chu a piang thar tha em e chuvangin a hlawhtling zel a ni min ti ta ringawt a. Mak ve tak mai nia, bahra laih pawhin ka hlawhtling zel. Nikhat chu ka bahra laihna han tit hian ka kaisa hian a lo lawn a, a lo seh a, eng nge ni aw ka tia kan khawih a, ka kutin ka thai thla a, Tit a lo nia a tlan zai zai mai ehe kha hei tit hi a ei loh tur a ei a ke hi tit chaw tur a Pathian siam ka ni lo a ei loh tur ei chu a dam a te pawh ei suh u in ei chu ei ni la la in thiang a tia an ei a an thih phah a nia Pathian lamah han an thi hle nghe a nia tit pawh ei loh tur a ei a ka kai zang a nia rawn ei a thi ve tur a ni ka tia A thi ve tur a ni ka ti zo che a vial ngawt ngawt a thi tawp mai ni. Tin kha thi hmiah a thi ve tur a ni ka ti zo chiah chu a vial ngawt ngawt a thi hmiah. Ti khan mak deuh mai khan awm a. Kan tawngkam chhuak te Pathian ringtu kan nih chuan awmze nei deuh nei a lo nia. Tha lo deuh tawng chi pawh a lo ni vak lo. Chuvang chuan kha tit kha mihring thei ni palh ta che an tih chuan pawi deuh tur a nia. Mahse, mihring chungah em kan ti lova a zia awm a. Tiang khan bahra ka lei in hlawhtling lutukin Pathian in mal min sawm a. A lawmawm hle a, khatiang ka rawn kal kha Pathian rawngbâwl ka duh si ka pa in a ka pa hi thlarau lama mi ril deuh ber kan huat in mi ril ber a ni mai a. Kan khaw chhe velah pawh ka pa phei chuan a pastor ai hrang a. Hnenah lo chuan khawiah mah i thil dawn hi hrilhfiah thei pakhat mah an awm lo vang, kei pawh ka hrethiam tawh lo. Chuvangin thlarau lam mit nei chu Pastor Aihranga chi a ni va kal rawh. Savanlai phaiah a ni pension tawh a awm a, a ti a. Cheu ral atanga Savanlai phai chu mel kua, hmanlai mel kua a ni a. Tiang chuan ke hlir a kal tur kha a nia. Pastor Aihranga chu ka va pan ta a. Ka va kal a, ani kha a nihna takah chuan ka va kal anga ka thu Pathian thu kha ka hriatfiah loh te ka zawt anga min hrilhfiah anga Tihnak a lai chuan amah in min rawn zawt a, ka sawi a, ka sawi hi a ngaithla reng a, aw umm a tha lutuk aw chu chiah chu a rawn ti zel a, min fuih thiam em em mai a, keimah hlir kha ka tawng ka tawng ta mai a, ah thingpui pawh in hman lo, chaw pawh i hman lo te hian kan lo ti kan lo sawi thin a. An nu hian, Aw, chawi ka siam vek tawh a nia, a dai zo ang, a ti a. Aw, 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 kan em mai ang, kan ti a. An sawi zel si, a ni pawh pastor a hrang pawh chu a sawi lo na a ngaithla reng bawk sia. Mak ve tak a ni kha, pastor a hrang tluk kha thu ngaithla thei, good listener an tih ang ho hi amah ang tluk hi mi an tam lovang ka ti a ni. Khati khawpa ka sawi kha a ngaitui ti em emin min ngaihthlak sak thei reng a ni. Chawlhkar khat leh a chanve ai tam hrat a niang. Chu chu ka cham nghe nghe a. Nitin khan A Pathian thu kha sawi ka sawi chat lak lovin ka sawi reng a, tiang kha nia chaw kan ei chang ei loh chang vawiin zang e chaw ka ei hi ka hre lo reng reng chaw ka ei ka ei leh ka ei lo hi a insat mai thei chutiang ang te chuan e kan awm a ni amah pawh a hranga pawh kha keimah ang tho tho kha ni. A ei bik chuang lo ka ei loh chuan mi lo kal ho Pathian thu lo ngaithla ho kha ka rin lo deuh in khat te hian lo awm thin chu khatiang anga an lo awm thin te khan a mak ka ti viau mai a chuanin eh Pathian ni a lo ni a Pathian ni tukah hian inkhawm nei awm thin a kha Pathian ni tu inkhawmah khan Hun neitu khan hun min pe a, a ngawi teh, Pathian thu chu ka sawi lo mai ang. E, Pathian thu sawi tiang biakina thu sawi chi pawh ka la ni lo ve a, a chhan chu thu sawi tawp dan ka thiam rih lo va, ka sawi tawp thei tlat lo va, chuvangin thu chu min sawi tir lo mai ru. Solo hla ka sa mek a, ka solo zawk ang e ka ti a, solo turin min ti ta a. Chuan Pathian hi tukah chuan ka solo ta a, ka solo hla ka sak khan kei kha ka tap zawih zawih ta mai a, a guitar ka perh pah ka ka tap pah bawk a, tikhan guitar pawh ka perh thei lo, ka mittui hruk a ngai, hla sak a ngai bawk a, hla ka sa thei lo, hla sak leh sak loh karah tikhan ka solo vel a. Ka sak theih hun hunah kan sa a, ka tap leh thin a, mi zawng zawng tih theih deuh thaw kha han min ṭahpui theuh a ni ber mai. Thlarau Thianghlimin hna a thawk a, ropui takin ka solo khan mi kohhran kha Thlarau Thianghlim a rawn tuam ta a ni. A lawmawm kan ti hle mai a, sermon sawi aiin a ropui zawk alawm ti pawl te pawh an lo awm ve bawk a. A lawmawm tak a nia. Solo a khatiang khawpa Kohhran a a tap thei khawpa awm kha a tam lo ve tlat a. Chuan Pathian hnathawh liau liau a ni a, a ropui viau a ni. Chuan zan lamah khan thusaituin hun kha min pe leh a, nangman thusawi hram hram rawh min ti a, Ngawi rawh, thusawi chu a ka ti lo meng e, a chhan chu ka sawi tawp thiam dawn lo va, sawi tawp thei tlat rih lo va, chuvang chuanin aah tawngtai turin min ko zawk mai rawh ka ti a, mi tawngtai turin min ko thei ta a, pulpit ah tawngtai turin min ko teh tlat a, thu chairman in hun a pe a, thusawi tuin a thusawi dawn ah tawngtai turin min ko kha a ni a, chutah chuan E, tawngtai tur min ko kha khan tawngtai tur, tawngtai ta pulpit ah chuan. A pulpit a ka tawngtai khan keimah a Pathian thu lo thleng kha ka han sawi hmiah hmiah ta mai nih chu. Khata pulpit a ka tawngtai kha Pathian thu sawiin ka sawi ta tlat mai a ka tawngtai si kha. Rei ngial mai kha ka tawngtai a thu ka sawi ta vak mai ni. Mak tak maiin sermon tu tur thusawitu turin a sawi tur zawng zawng a ka lo sawi vek hi lo nia ka lo tawngtai vek hi lo nia a mak lutuk a ka tawngtai kha a miin an lo amen lo amen pui tha em em mai bawk a nuam lutuk a tiang khan ka tawngtai zo chu minute 20 vel hial aniang ka tawngtai chhung kha a zat chiang ka hre lo a ni kan sermon tu tur a lo ding a Ka sermon tur zawng zawng chu tunah tawngtai neiin an rawn sawi zo vek tawh a, khang zawng zawng kha ka sawi ka sawi ang ni rawh se, Lalpan kan sava tan malsawm rawh se tia bahna hla thlanga kan bang ta daih mai ni. Amah pawn a sawi chuang tawh lo. Thusawi tura min ko lo kha keimah ka lo sawi tho tho a nih chu. Chu chu tawngtai na sermon a nih chu. Tawngtai sermon khatiang khan Ti rawh se ti mi minut ta a thi leh chuang miah lo ang. Thlarau Thianghlim in a hna a thawh dan mak zia ka sawi duh na a ni a. Pathian min hruai dan kha a mak viau mi mai tih kha a ni a. Chuan a kar leh ah chuan ka haw hun a thleng ta, ka haw ve tawh ang e ka ti a. Nu ho thenkhatin min thlah ve a thingphur pah in Kawtchhuah thlengin Savanlai phai chu leilet ten leh leilet zawl phei tawpah Khan tawngtaina hmun that nuam deuh mai awm a, tah chuan kan tawngtai a. Tawngtai hona kan neih zawh hnuah chuan kei kha chibai kan buk a, ka liam tha ta a. A kawi hnih vel, a kawi thumna vel chiah chiah aniang. Kawng kawi kha kawi hnih, a kawi thumna vel niin ka ring a ni. A kawi lawm dan kha ka chiang leh tawh lo va. Kawng kawi hnih leh kawi thumna bawr vel ang aniang. Chutah chuan ka hmaah hian Sakei bak nei hi a lo bawk tlat mai ni. Kalkawng hi a khat tlat mai a. Thingtlang ke a kalna kawng kha a ni mai a. Sakei bak nei an bawk kha han hel ngaihna awm lo reng reng. A khat tlat kawngah khan. Chu chu ka kalna tur lam hawi khan a bawk kha a ni a. Chuan inchhung dung chen vel ang hi aniang chutah chuan ka hmu kha ania ka ding chawt mai a sakei bak nei a ni bawk si engtin nge nia hi hi hlauh tur nge nia hlauh loh tur ka tia Pathian hnenah tia rilru tawngtaina meng reng chung khan ka nei ta rilru tawngtaina ka nei Lalpa hei ka hlau dawn nge hlau dawn lo hlauh dawn hlauh tur nih chuan Ka tlan leh leh vat anga min lo thlah tu te ho nu ho kha ka va fin hman em ang chu maw ka ti a. Chuan hlauh loh tur nge nih ka tih vel lai chuan amah sake bak nei chu a rawn ding chhuak a rawn ding chho a, a rawn ding ta a rawn tian hei hnung lam te min rawn leh hawi a, a lu hi tian a hma a taksa chu inher chuang lo in ti a lu chiah a rawn inher a min rawn en a, a mit leh ka mit kha in tawk ta chiah mai a, lo kal la ka chungah chuang rawh min rawn ti a ni, a mit meng khan min hrilh ka hre tlat, e lo kal la mi ka chawh chuang rawh a ti ni hi tih ka thinlungah chiang ta a, ka va kal a, Ka va chuang ta mai a ni. A bak hmunah hian ka kutin ka chelh a, ka Bible nen ka cheh ka chelh hnan a, min kalpui mai. Khanin min kalpui a, kawng kawi hnih vel ang chu kan kal tih hi ka hria. Ka hriat chian leh chu kan khaw chho a, ka chuang chho lai ka hre leh chauh. A bak ka hre lo reng reng. Lui te pawh khan a nia, engmah kha lui kan khan lai pawh ka hre chuang lo. Kal ko thui tak mel kua kan kal chhung ka hre lo reng reng. Kha ka hian ve chu kawi hnih ve lek kan chuan a chung ka chuan lai min kalpui buk buk lai kha ka hria a. Chuan ka hian leh chu kan khaw chho a Kan khua kha hmanlai kan khua nia ko a chho a chho i la awm a kawthler hi kan khaw kawthler chho ah ka chuang chho lai hi a ni mai a ka hriat leh chu ka nu kha sum hmun a rawn chhuak a min rawn hmu a ka nu in ka pa ko a ka pa pawh rawn chhuak a an pahnih in min hmu a ni ka chuang chho zel a min lo thlir reng a kan tual kan thleng chiah a ka chhuk ta a. Ka chhuk lai pawh min hmu reng ka nui leh pa te. Chuan sakei bak nei chu ten a kir leh nul nul mai ni. A kal thla luah luah mai. A kal thla kha ka thlir reng a tikhan a mit a hmuh theih loh chin chiah kha kawng kawi deuh a awm a khaw chhungah khan a kawi Lianpianga pa te in thlen chiah khan a kawi phei ta a. Chumi a kawina tur a kawi dawn chiah a hlan tawp dawnah chiah min rawn leh hawi a, min rawn bai bai a ni. A mit mengah min bai bai a ni mai. Chibai min rawn bu a ni. A liam chiah hi ka lung a leng em em ka ngai lutuk ringawt mai a ni. Khatiang tluka lung leh leh ngaih kha tun hnuain pakhat mah ka nei teh tawh ngai lo. Mihring pawh ka ngai ngai lo. Engmah ka ngai ngai lo. Kha sakei bak nei tluk khan ka ngai ngai lo. Ka ngai em em a ni. Va tlan leh tak a va biak a va englo tak te chak. Mahse tlan leh chin tawh lo a, ka va hmu tawh kher lo maithei a. A tul pawh a tul tawh lo a. Chuan in chhung khatia ka din mek lai khan ka nu khan ngai i din reng a lo lut ta che min ti a, a kan thlir liam lawk ania ka ti a, an hmu ve a ka ngai mai a, ka thlir liam lawk alawm le ka ti a, chuan in ah chuan ka lut ta in chhungah eh. Engati nge saki bak nei kha ka thlir liam kha nia ka ti. A, kan va hmu ve si lo ve an ti. An hmu tur a nia dik tak chuan ka chhuk lai pawh min hmu reng a, saki bak nei kha an hmu hauh lo. An hmu lo reng reng. Ngati nge saki bak nei ah ka rawn chuang chho a min lo hmu lo mi hmu lo saki bak nei kan hmu reng reng hleinem an ti. Chu a nih leh chuti nih chuan ka tia, Khut atanga ka rawn chuang chho kha min lo thlir reng a, ke in ka pen reng reng em ka tia, chutiang ka ngaihtuah lo reng reng a ti ka nui. Min hmu reng a che khut atanga ka rawn chuang chho lai min thlir reng a nia ka nuin. Ke in ka rawn kal nge engtinge ka awm ka tia, a chutiang ang ka ngaihtuah lo reng reng a ti tawp mai. Ka pen leh pen lo pawh ngaihtuah lo. Aw khan a awm a ni ruat mai ni. Min lo hmu ringawt a ni mai. Ka pen leh pen lo pawh hmu chuang lo ni chu a hre chuang lo ni. Chu chu thil mak deuh mai ni ta. Ka pa pawh kha tualah khan a ni ka pa sakei bak nei a chuang a ka rawn ka chhuk che min en reng a sakei bak nei kha ka tiin hmu lo mia ka ti a. Chutia i chhuk pawh kan hrei nen Sakei bak nei pawh kan hmu reng reng lo a tia. Engati nge in hmuh loh? Min en reng a ni lo ami? Ka ti a. Nang chu kan hmu che lo min ti. Keimah chiah min hmu. A nih leh ka chhuk lai te pawh kha engtin ka awm dan ni reng reng ka ti a. Aw i rawn kal a, tualah khan kan hmu mai che lo a ti mai ni. A a ngaihtuahna ah thil dang a awm lo reng reng. Chuvangin sakhi bai nei chu ka chuang chuang lo tih pan ngaihtuah pan lo reng reng. Kha vang khan mak deuh mai khan in ta. In aw chumi savan lai phai tanga ka hawh ka chhuah dawn lai tak khan dar sawm a ni. Zing lam dar sawm. A hei dar sawm a ni tawh a kan kal ange ka ti a, kan inchibai a, Pu Erhar te nupa nen chuan kan chhuak nghal a, nu ho te nen chuan kan kal ta kha a nia. Kan khua kan in ka lu chiah dar sawm leh a chan ve chiah a ni. Pastor Erhrang a tin atangin dar sawmah ka chhuak a, chu keiin kan kal kan kal a, kawt chhuak pawh kan tawngtai nia maw le ria. Kan khua kan in ka luh chiah dar sawm leh a chan ve. Dar mel kua kha a ni sia, an khaw kar kan khaw kar kha. Darkar chanve ah ka thleng daih in ka lut daih ni chu. Chu chu thil mak tak mai a nia, kha kha e kha enge in awm zia aw ka ti a. A hnuah chuan Bible ka en a, Philipa pawh Zota khua atangin khua dangah khan a dah daih a ni thlarauin. Chu chu hmun khaw an hmu leh daih ni. Aw khatiang ang te kha nia zawt kha kha Philip pakhat zawt ta ila sakei bak nei chu ka pawh lo chuang ve reng mai thei kan hre lo a, amah in a insawi lo tlat a, thlarauin a chawi nia. Keipawh chu thlarauin sakei bak nei anga inlarin in lo chawi ni ngaih ngei ang chu tihna a ni. Chuvangin kha thil kha ka thinlungah hian a nung reng a, a mak ka ti a, ka hah em em tur te kha ka hah lo reng reng ta a. Pathianin a fate chu a tul hunah chuan tiang khan min awmpui thin a lo ni a, thil ropui tak a lo ni a. Chuan Khatia Teorala kal a awm chhung khan sermon sawi dan hi ka thiam lo em mai a, Rina ka tia ramhnuai sermon sawi dan hi kar hnih ka zir. Nitinin ramhnuaiah ka kal a, tikhan sermon ka sawi a, thing ho hi thing ding hi mihringah ka chan a, sermon ka sawi chiam chiam a. Tikhan ka sei teuh mai. Tia kar hnih ka ka zawh hnuah kha chuan Cheural ah khan a Kohhran hoin crusade nei la speaker ah tang la a thang a an tia. Thu sei tawp dan ka thiam rih si lo a. A engtin aniang le a tawp hunah chuanin tawp tawh rih phawt mai rawh kan lo ti mai dawn chuan an ti ta. Anih leh chuti nih chuan ka tia. Crusade te chu kan nei ta, kar khat kan nei a, ka sawi zo thei si lo. An chhunzawm leh ang an ti, kar hnih kan bei leh a, an chhun ka chhui zo ka sawi zo thei si a, kar thum min beih tir a. Chawlh kar thum lai kha crusade ka nei ve tawp mai ni. Zan khatah hian zan tin a nia kha kha. Zan khatah hian darkar hnih te Darkar thum te pawh a chang tun a ni maithei. Darkar hnih leh a chanve tih te pawh a ni ang chu. Khatia ang deuh hlir kha thu ka sawi a ni. Khatiang khawp khan thusawi tur hi keimah hianin chat lak lovin ka sawi a. Sei par pah a rawn chhuak chawp zel a, tikhan sei leh tur hi a in bat chho zel a tam deuh sei sen lo ni Pathian tu hi sei sen a lo ni lo a, khatiang khan ka awm a, khan khami a rawngbawlna te ka neih ve kha ka thusawi kha eng chiah nge ka sawi tun hian ka ngaihtuah a ka hre thei lo reng ka sawi tam tehlul nen kha. Chu chu ka sar a ka crusade neih hmasak ber a, ka thusawi zawng zawng kha eng chiah hi nge ka sawi tih hi ka hre chuang miah lo ni tun mai. Sorkar thum a ni mai a ka sawi chu zan tinin darkar hnih te ka sawi reng kha nia chat lak miah lovin zawk par par sawiin Eng thu nge ka sawi zawng zawng hi ka hre chiang leh tawh lo reng. Khatiang ve khan ka awm a nih chu. Khatia ka awm lai khan enge Cheural a ka awm lai kan ina khatia ka awm reng lai khan thlarau mit nei tih chu mak deuh mai hi nia. Pu Van Awia pawl te sangau an awm a, khalah khan thil nung pali te an nei a. Thil nung pali te kha a var sut vek a inthuamin Keimah min rawn pan turin an rawn kal a ni. Chu chu min rawn pan na chhan ber chu ram a hmu a ni tiin an hria a, min hria a. Ram a hmu a, chuvang chuan amah hi kan va ko ang a, chuan thu a sawi ang a, a ram hmuh chanchin min hrilh ang a, amah a thusawi atangin Kan an ngaithlang a, a ram hmuh hi a dik zawk a ni tih kan hriat chuan Pu Van Awia hnenah te kan chhuak vek ang a, amah kan zui ang tiin an rilru a lo awm. Anmahni hnenah min ko an tum. I ke in lei a rap lovang min ti. Min zawn an tum a tihna a ni. Motor a awm rih lo a kha tih lai chuan. Chu chu a nia an rawn kal a, cheu lui an rawn kan a, cheu luiah khan an ke te an sil a, an an chawl a. Cheu luia an chawlh lai vel kha ka kan inchhung atangin ka hmu vek a ni. Thlarau mitin ka hmu vek. An rawn kalna chhan pawh ka hre vek. Chuan an rawn kal leh ta a, kan inchhung an rawn lut hi. An ni kha a var sul vekin lukhum var an khawm a, kawr var an ha a, kekawr var an ha a, pheikhawk var an bun a, mawza var an bun bawk a ni. An tiang pawh a var, tiang an hawl theuh a pali an nia, an tiang pawh a var theuh. An lo an hawl a ni. A var sutin an inchei a ni. Chu chu a ni a, kan inchhung an rawn lut chiah hi ka nu leh ka pa pawh an awm a, min hmu reng a. Ka hmaah hian an bawk khup a, ka Lalpa leh ka Pathian min ti a ni. Lalpa leh Pathian chibai bukin min buk tawp mai. E, tho ru, tho ru ka ti a, chutin e, Lalpa leh Pathian anga mi chibai min buk mai le, nangmahni ang mihring bawk alawm ka ni a, enge in lo kal chhan sawi rawh u ka ti a. E, ka Lalpa, i thu in kan tho ang e, i thu in kan thu ang e, an ti. An zai dawh thiaih zia chu ka Lalpa leh ka Pathian min tia a, An thuhnuai rawlh deuh hian a inphah hniam em em hian an awm. Aw, khatiang khawpa mi thuhnuai rawlh kha ka hmu ngai lo ka hmai chuan keima chungah kher kher chuan maw. Chuanin an sawi ta a, a hei ram i hmu tih kan lo hria a, hetah. Zion tlang van Jerusalem Jerusalem le lei Eden thar atangin i ram hmuh thu hi kan lo hria a. I ke in lei a rap lovanga chutah chuan lo kal la. He i ram hmuh thu hi min hrilh langin chuta tang chuan i thu kan ngaithla anga amah Pu Van Awia ngei pawh hian nangmah ram hmuh hi a dik a ni tih a hriat chuan nangmah kan zui vek dawn che ni an ti ta ni. Kei khan a chutia ang chuan ram ka hmuh thu te inhnen a rawn sawi a khatianga Pawl din tur ang chi kha ka ni ve lo. Pathian min tirh dan ni lo. Pathian min tirh dan chu a Fapa Isua Krista chanchin tha chiah puang turin min tir a. Lal Isua Krista hi in lo zui ve theuh ni chuan keimah min zui ni mai. Chu chu ka chah ang che u. In hnena lo kal a thu rawn sawi kha a tul lo. Chu bakah Pu Van Awia hi Pathianin hau turin min ti a, ka hau chuan a thi dawn a, mahse he a dam chhung hi a tan vanram ang a ni mai a, chuvang chuan i hau lo mai rawh min tih leh avangin Jerusalem thar leh lei Jerusalem leh lei Eden thar in tih gate in a inziak Sangau khami bul ka thlen khan Pathianin kal lo turin min ti leh ta zawk a ni. Hau lo turin min ti leh ta zawk a. Chuvan hau lo a, engtin mah ti lo a, lo lut lo va awm chu ka ni ta a ni. Chuvangin he tha takin awm rawh u, in duh ang angin awm rawh u, in duh lo nih chuan Duh leh ka thu ngaithla turin lo kal duh nih leh lo kal rawh u tiin ka chhang a. Tiang chuan e an ti a, Lalpa leh ka Pathia nih leh i thu in kan haw ange aw an ti a, e haw rawh u haw rawh u ka ti a, an haw leh ta a ni. Thil nung pali teina Khatia ka Lalpa leh ka Pathian ti meuh a min han dawr kha a he khawvelah chuan dawr tu ropui dawrna ropui ber ka chang a ni ber mai. Khatia ang tluka ropui khan tumah min dawr ngai lo. Ka Lalpa leh ka Pathian ti ang em em kha chu tumah in min la ti ngai lo. Mahse thil nung pali te kha min ti ve tlat a ni. A mak khawp mai a, amaherawh chu an duhthusam ang erawh chu ka tihlawhtlin sak ta lo a, kha kha a dinhmun a ni a. Khatia a ka awm hnu khan hetah keimah han rawngbawla vah chhuah a tul a, rawngbawla ka vah chhuah Dawn khan biakinn ah ka kal a, Lalpa, khawiah nge ka kal ang? Khawi lamah nge ka kal ang? Hriat nan biakinn atang ka chhuak che anga kan in lamah ka chhuk ang a, biakinn chu tlang a awm a, tlang atangin ka chhuk ang a, kan in lamah ka haw dawn a, ka chhuk thla dawn a, Vei lam ka ke vei lam pang a hit a nih chuan lungtian lamah kal rawh min tih na nia. Ding lam a hit a nih chuan sangauah kal rawh min tih na nia nga. Hma lam pangah keimah lamah ka hma lamah hian hit te a awm a nih ngai chuan ka awm emaw ka pum emaw ka tiang hit te a awm a nih chuan hetah Savanlai phai lamah kal rawh min tih na nia. Chutiang ang chu i remruat lo ni rawh se. Ka hnung lampang a hit a nih chuan rawl buk ah kal rawh min tihna a nia. Chumi chu a engemaw ber chu ni rawh se ka ti a, ka tawngtai a, ka rawn chhuk ta kha ka khup vei lampang a hit ta tlat mai ni. Ehe, lungtian ah kal rawh min ti a ni ka ti ta. Vei lampang a hit a nih chuan lungtian a kal tur tih kha a ni. Lungtian kha ka veilam side en ta. Avang khan khatia han ni rawh se ka ti ang chiah kha Pathian thil remruat hriat theih nan ka hmang thin. Chutiang chuan ka ti a, Lungtian ah ka kal ta a. Lungtian ka kal pawh chuan khawi ka thlen dawn tih hi ka ngaihtuah lo reng reng. Rawng ka bawl dawn tih pawh ka hrilh sa hlawm bawk hek lo. Tikhan biakinn ah ka kal phawt ang. Biakinn ka thlen hma chuan tumah ka be lo ang. Mi min be mah se ka chhang dawn lo. Chutiang chuan ka awm. Biakinn ka thlen hma chuan a biak pawh mi in min be lo reng reng. Mak ve tak a ni. Chuan biakinn ka pan ta a, biakinn ah ka lut a, ka tawngtai. Pulpit ah ka lut a, ban pharin ka tawngtai ta a. Lalpa, hei lungtian ka rawn thleng ta a. Biakinn atangin ka chhuak dawn, ka chhuak ang a, mi ka hmuh apiang ka chibai anga in lo dam em? Lalpan malsawm cho rawh se ka ti ang a. Chutiang chuan, E, thingpui lo lu rawh, thingpui lo in rawh, min titu hmasa ber apiang chu ka thlen in tur ni rawh se, ka ti. Awle, ka tia tikhan Biakinn atang chuan ka chhuak ta a, ka mi ka mi hmuh apiang chu ka chibai a, mi pathum vel ka chibai hman a, a veilina, a palina, ka chibai ho kha chu khawlaiah te ni ve a thenkhat kha chu thingpui lo in rawh min tih awm pawh a ni bik chuang lo a, mi kal mai mai ka chibai ve kha ni mai maw. Tikhan nu pakhat chu an tualah vawk chu a pe a, e A tia min ti bai a, Khawi lam mi nge i nih a, i inchhuah loh lut a thingpui te lo in rih lo in ta che, khawi khua nge i nih, khawi lam mi nge i nih, engtik tur nge i nih min ti. Thingpui lo in la, inchhuah loh lut rawh a ti. Umm hei hi ka thlen in tur nih hi. Pathian thlamuanna hei inchhuah thleng rawh se ka ti a. Chuan I ka chhang chauh. Pathian thlamuanna he inchhuang thleng rawh se ka tih zawh hma chu a min zawhna ka chhang lo reng reng. Khuah khirh tak hi ka ni thlarau thianghlim control ka nih avangin khuah khirhin ka awm a, ka sawi tur ka sawi hma chu engmah ka ti ngai lo tiang khan ka awm a. A, kei hi Cheural khua ka nia, Vanlalsiama ka nia, Hrangthuana fapa ka ni. E, Hrangthuan fapa maw i nih? Ka pu Thuan fapa. E, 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 a tia a, maw, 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 a tia. Chu hnu chuanin mi kha ka hnung zang min zut a. Aw, Hrangthuan fapa, ka pu Thuan fapa maw i nih? A tia. Ka pu fapa i lo nih hi a ti a, kan va hmu ngai lo che ve a ti. Enge i rawn tih dawn ber a ti. Keiin Pathian thu sawi turin, Pathian rawngbâwl turin ka lo kal a ni ka ti. E, kan pa lo haw phawt sela, kan pa lo a kal a, a lo a feh a, E, a lo haw hunah ka lo hrilh ang a, kan pa te, kan pa hi kan Kohhran chairman a nia, Kohhran chairman in a chiah ka thleng a nih chu. An pa chu thlarau mi deuh mai hi lo ni kher kher leh nghal a, a kan han ti ti tui thei khawp a, tikhan zan a inkhawm tur a ni an ti ta, khual dar an vua. Khual dar vuak tawp lo kha chuan ti ngam hek lo. Robot in a kal dawn tih pawh a hrilh bawk hek lo a maw. Khual dar an vaw tawp a, khual dar vuak chuan mi inkhawm an tha thei viau a, ve reng reng in a Mizoram khi a dan a ni ve a. Khual dar in chuan mikhual e thusawi ngaihthlak nuam ang nge nuam lovang an tia mikhual thusawi ngaihthlak hi an chak thin a. Tah chuan biakinn khat tlat in an rawn inkhawm mai. Thu ka han sawi mai chu a sawi tawp thei mang der lo va, naktuk lamah chhunzawm leh mai ta che min rawn ti a, ni rawh se kan ti ta kha nia. Darkar thum zet kha thu ka lo sawi tawh lo sawi hman der hi lo nia. Chuanin tukah ka chhunzawm ta. A zan tin khan thu ka sawi ta zel a, vei khat phei chu khua lum sia, ka kar ka kamis kha ka thlan ah khan a huh vek a zawr vek mai ni chu. Pulpit a ti min en kha i kawr kha phelh mai rawh a en a hlawm em em tia a zawr vek sia tikhan a huh vek sia maw ka thlan ah khan. A ni tak e te ka phelh ta a, upa pakhat khan tukverh ah tian a va sawr nge nge a sawr in pulpit sir ah hian a bat a, a zar deuh ringawt. Pul upa ho awmna side lamah hian a zar ringawt ni chu. Kawr ha loin thu kan sawi mai chu a nuam tak tak a ni. Kawr ha loin thu kan sawi a, a nuam tak a ni. Khatiang kha tluka kawr ha lo thu sawi kha a lo nuam lutuk hi lo nia khawlum lai phei chuan ropui tak a khatiang khanin kawr ha lo ten thu ka sawi pap pap mai a, a lawmawm tak mai a ni a. A hlim na kha te var te kha te ka kal leh a, khatiang zel khan Pathianin min awmpui zel a. Tin ka kal zel Lawngtlai lamah ka thleng ta. Lawngtlai ka thlen khan Lunglei lamah kal turin Pathian ka thinlung a sawi. Bus ticket lak turin ni te ka hre ve reng mahse ticket lak na tur pawh ka nei chuang lo a. Bus a kalna bus station lamah ka va kal ve tawp a, bus a lo ding a, Lunglei lamah kal turin ni em ka ti a, aw ni e an ti a, zingah a nia. Aw chuti chu ka lo chuang ve ange ange chu khain seat a awm em ka ti a, aw kha conductor a lo nia kha kha, conductor khatah han thu rawh a ti a, a hma lampang deuh seat ruak a awm a tah chuan min thut tir. Thu ve hmiah mai a, chuan kan kal ta a. Khua Lawngtlai kan han pel chiah kha, khaw dai dai bul kan han thleng kha. Khati lai khan motor ah hian bus ah emaw a engah mah hianin tawngtaina neih tih hi a la awm ngai lo hrim hrim. Min tawngtaina an nei ngai lo bus ah. Tawngtaina hun pawh an siam ngai lo. La an la ti ngai rih lo a ni kha tih lai chuan. Chuan khua kan han pel a, dai bul kan han pel deuh lawk ah tih ah khan driver hian hlauhna in a khat tawp a, a ding phut min side pawh la lo, kawng lai a ding tawp mai te khan a inring lawk hlawm si lo hreng a chuan chal ten tawp hlawm a, nan tiang reng khawp mai a. Aw khatia din thut khan chi sia nge an ti luai luai a, conductor pa lo ding a, a min hrethiam rawh u, kan driver hian hlauhna a nei tlat mai a, second in chi khat pawh hi a che sawn ngam tawh lo, kan kir leh ang tih pawh a sawi thei lo, kan kal leh zel ang tih pawh hma lamah a sawi thei lo, chuvangin tawngtai thei kan awm chuan tawngtaiin hun lo hmang ula a tha ang a a ti a. Phat ka tia ka ding nghal vat mai a, ka tawngtai ta a ni. Lalpa vawiinah hian Lawngtlai atanga Lunglei thlengin tluang tak leh him takin min hruai thleng dawn a ni tih chiang taka kan hriat avangin lawmthu kan rawn sawi e. Isua Krista hmingin lawmthu kan rawn hlan e ka ti a. Chu chiah chu ka tawngtai. Thu leh hmiah. Tah chuan driver kha thlamuan in a khat leh nghal hmiah. Thlamuang hmiah. Conductor khan e a lawmawm lutuk. Kan kal leh thei e. A tia kan kal ta. Chuanin Tawipui kan thleng. Tawipui ah khan hotel ah chaw ei thin a ni. Tawipui kha chaw eina hmun a ni ve reng reng. Tah chuan chawihpui tawipui a chaw ei hun chiah khan chaw ei tur kan nia zing chaw chaw ei na hmun a ni te ka hre thang khawp a kei pawhin tun hmain a college kan kal lai te kan kal chhuk chho tam a ka hre lutuk a a an din khan chaw ei hun a ni tih ka hria a hotel ah chaw ei tur a ni tih pawh ka hria. Mahse, chaw eina tur pawisa ka nei lo tih ka hria. Khatih lai khan hotel chaw ei man, vawikhat chaw ei man kha cheng nga a ni. Cheng nga kha la hlu deuh nia. Cheng nga a ni a. Chuan kan han Ding kha an chhuk ta luai luai a, kei kha ka thu reng a, ka tawngtaih ta a ri lovin Lalpa vawiinah hian hei hotel ah chaw ei tur a ni a, chaw eina hmun a ni a, chaw ei turin tunah hian bus pawh kan ding a, he bus a kan din a chaw ei tur kan nih lai hian. Chaw ei, chaw ei tura min tih chuan ka ril ti ṭam la. Chaw ei lo mai rawh se min ti la ka ril ti ṭam lo mai rawh. Ka ti ve ringawt. Ka ril ṭam lo ho chuan chaw ei ngai lo a ni mai a, ril ṭam leh chaw ei tur a ni tihna a ni mai a. Pathian rimruat a ni mai dawn a ka ti a. Tah chuan Kan kan a meng chiah kha conductor kha ka bulah a lo ding reng a, ka tawngtai a ni tih a hriat avangin min lo ngaichang hi lo nia. E Pathian mi min tia ka hming hrek lo, Pathian mi min ti tawp. E ta khaw chhuak a tawngtai na atang Pathian mi min ti tawp. Pathian mi a hotel ah hei chaw ei turin kan nghak vek che a, tawngtai na nangmah nih i hman phawt loh chuan tumah chaw kan i ngam lo a, tawngtai na min lo neih sak a, chaw pawh min lo kilhpui turin ka rawn sawm che ni a ti a, a hmel ka en a, A Pathian tir in hi ka ti ta. Chuan ka zui ta. Hotel ah chuan ka lut chiah a. A kha ni la tawngtai phawt rawh le. I tawngtai kan lo nghak a ni an ti a. Ka tawngtai ta a. Ka tawngtai zawh chuan chaw chu kan ei ta. Kei kha driver te ho chaw kil na khan kil turin min lo ti kha lo nia. Sakhaw chhung te an lo suak a, hei hotel chei chu plate te te an ti ngai ania, driver ho te chu a plate in an pe ve lo, thleng in an suak tawp kha ni maw? A driver te bula chei chu man hla tak a ni, hlawk deuh a ni. A tui pawh tui an duh duh kha an suah an suah sak teuh mai kha nia. Man hla em em mai a, kei lah chu ka ri ṭam bawk a, ei teuh mai a. Ka ei mawlh mawlh lai khan pa pakhat hausa hausa deuh ania, a dul kiar ve deuh niin ka hria. Kha pa khanin a kha kan Pathian mi chaw eina kha keiman ka pek sak dawn ania a ti a. Conductor khan, E, pe lo ang, pe lo ang, keimahni pek turin kan ti a nia, hei kan bulah pawh kan ei tir a nia, a ti a. Hotel neitu nu hnenah khan, Lo, lo lak sa reng reng chu keimahni pek tur a ni, a ti a. Hei ani chu Pathian mi a nia, chuvangin tuman a man ilo pe tur a ni lo, keimahni pek tur a ni, a ti a. Hotel neitu nu khan chutiang Pathian mi te chaw eina te chu a man ka la dawn lo hrim hrim, tuman a man in pe lo vang, ka lo mikhual ang a ti ve bawk sia. Ka ei man kha pek a in chu a, ani in lak lo a lo tum bawk a, ei sen loh hi ka lo nei reng ka lo ni tih na ni chu maw. Kha hotel a chaw eina tur thleng khan A lo inrel vek hi lo nia. Chu chauh ni lo lunglei kan thleng a, mahni chhuk duhna hmun apianga an din tir a, tan ka lo chhuk ange an ti zel. Kei pawh ka chhuk duhna hmun a target bazar a nia, ka pu tinah ka chhuk dawn a. Tah chuan ka chhuk ve ange, tah hian ka lo ka lo chhuk ve ange ka ti a, an ding ta. Hei. Pawisa nei ve miah chuang lo khan engzah nge chuan man hi ni dawn ka han ti ve ngawt a nih chu. Ka chuan ma ka motor chuan man hi engzah nge ni dawn ka tia ngawi lawk rawh aw lo nghah lawk rawh aw a tia conductor khan driver nen khan an va inbia a driver nen an bia an bia cheng 50 rawn la a min rawn pe ta a ni. Cheng 50 chu conductor chuan min rawn pe a hei Kan bus a i rawn chuang a, bus chuan man chu cheng 50 a ni a ti min pe keimah in a pek tur kha kha ti lai khan cheng 15 ni ka hre tlat ni bus chuan man kha bus fare kha Lawngtlai leh Lunglei kar cheng 15 ni mai ka hria kha ti vel kha ni a aia tam pawh a tam vak lo ang chutiang bawr chu ania Cheng 50 lai chu min pe sia. Keimah pek tur zawk a kha amah in ka chuan man min pe hlauh zawk. Thil re re hian let ding vek a ni mai. Pathian hnathawh a lo lan chuan maw. Kha ka bus fare tur te, hotel chawiina tur te kha Lawngtlai kan tlan pelh ve leh khan driver ah hlauhna a lo thawh kha Pathianin ka ei man tur te Ka ba chuan man tur te min pek sak na vek a ni tih ka hre vek tawh. Hriatna ka zawng vek tawh. Tawi te ka tawngtai kha mi thinlungah drive bus chuang zawng zawng te thinlungah khan. Pathian mi a ni min ti vek mai. Tumah ka hming hrian um lo. Mahse Pathian mi min ti mai. Ka tawngtaina tang veikhat ka tawngtaina te kha a ni mai a, Pathian mi min tih phah ta vek a. Aw kha khan kawng ro a lo su vek ta a ni. Chu chu thil mak deuh mai ka tawn pawh kha va ni leh ta zel a. Kha khatiang atang khan Evangelist hi Lalthlamuana nen kan intawk ta, kan intawng ta a, Lunglei ah chuan. Lunglawn a awm an ni a. Pu Muana khan an team ah, Evangelistic team ah khan tel ve turin min sawm ta a. Tichuan team ah chuan ka tel ve ta, ka ka va zawm ve ta a nih chu. Team a ka zawm atang khan team rawngbawlna piangah kan kal a, Khatiang khan kan kal ta zel a, rawngbawlin evangelist a rawngbawlin sarih kua kum tir atangin ni tawh mai chu maw atang khan rawngbawlin kan kal char char a, ka chawl ngai lo reng reng team in chawlh hun kan siam pawhin kei chu ka chawl ve chuang lo keimah mi malin rawng ka bawl tam zawk zawk a ni mai tiang khan ka awm thin a. Chuan team a rawngbawlna kan neih lai hian aah Bible zir tur hian min ti zel mai a, nang te chu lehkha thiam i nia Bible zir rawh an ti zel a. Bible zir enge hranpa zir ngaihna hei Bible kan chhiar a kan hria rawng an bawl a enge a bak ngai tawh ami ka ti mai a Bible zir a kal hi tul ka ti lo reng reng ka thinlung an chhe te eih pawhin tul ka ti lo chuan pastor nih phei chu a duhin ka duh lo hrim hrim ka u pastor ania ka u hnenah hian pawl sawm ka nih thleng ka awm ania maw Chuvangin pastor awm dan hi ka hre chiang lutuk tawh a, miina an rel dan te, miina an lo ngaih dan te ka hre vek a, amah ka u tan hian ka khawngaih thei lutuk. Pastor nih hi a chak in ka chak lo reng reng a, a duh pawh ka duh bawk lo a, tum pawh ka tum bawk lo a. Nih hi tum pawh ka na pawh ka nei ngai lo, a chak pawh ka chak bawk lo, duh pawh ka duh bawk lo a. Chutiang chu ka ni a, Pathian thu zir tih kha zir pawh tul ka ti lo reng reng, Bible ka chhiar thei a, ka hria a, Bible kha ka chhiar nasa em em a, ka hre vekin ka hre mai a Bible te hi, ka hre lutuk ah ka inngai mai, engmah hriat loh ka niin ka hre lo Bible hi maw, ka hre vekin ka hria, ka bai hat lo na ka hre vekin ka hre mai ni, ka chhiar nasa lutuk a maw, amaherawhchu Bible zir tur an tia, Pathian thu zir tur tia an tih kha a rawngbawlna atan chuan zir kha ngai tih kha a ni ve tlat bawk sia. Kan Pastor Rev. Chalbuanga a nia Phawngpui North Phawngpui bial Pastor kha Pu Chalbuang khan min fuih nasa, amah kha min campaign nasa, chuvangin a engpawh ni se Rawngbawlnaah chuan Bible te zir lo a, training na nei lo a hetia rawngbâwl ngawt hi chu a tlo ngai lo. Evangelist a rawngbâwlna tih te hi training phawt hnuah evangelist nih te pawh hi a tha nia a ti ta zel a. Chuan kan ka pa te hnenah a campaign a. A campaign ta a, khatia a campaign ta chuan ka nu leh pa te lah chuan Bible ka zir kha an duh em em a, ka u pastor lo ni tawh a, kei ka nih leh theih phei chu an duh lutuk a, chuanin Pastor nih kher loh pawn evangelist tur pawhin Bible zir chu a tha hlei hlei a ni. A ti tlat a, min kam min hrilh lan hi a thiam khawp mai a Pu Buanga khan. Chuanin ani khan Kohhranah te min dilna te min ziah sak a, tih dan kal hmang a min ang lo ve, kan Kohhranah pawh khan interview na te neih tur a tia Kohhranah interview na neih dan te kha Kohhran ho pawh a hrilh leh vek a, amah engkim min tih sak vek a, khatih lai khan bialah tih tur a ni a, bial khawmpi ah khan kan speaker kha speaker ah khan sawm leh a. Tel loh theih lo in kan bial khawp pian an tel leh tlat mai ni. Ta chu interview te kha nei loh theih lo in ABC chairman a ni leh tlat pek a khami kum kha. ABC khawmpuia speaker ah khan kan speaker kha Pu Muana kha a sawm leh tlat mai ni. Amah khan hma lo la zel a. Bial khawmpuia te ABC khawmpuia te khan Rev. H. Chalbuanga khanin hma la zel a kan team kha min sawm zel mai. Tah chuan kei kha ka kal zel lo thei lo, interview ka nei ta zel a, a bak kha chu assembly ni tawh a. Assembly ah chuan i kal hram hram dawn nia aw kha kha chu a hma ken hma ka la thei tawh dawn lo va ti. Pu Buanga chuan e ni e, a kha zawng zai hmai la tawh a. Assembly ah hi chuan tih dan kawng a awm ve mai ang ka lo tel ka lo kal em em ang ka ti a. Tah chuan Assembly kha Lawngtlai ah Assembly neih kum kher kher a nia, chutah interview tur chu kan ni a. Chuta interview tur kan nih lai chuan Lawngtlai ah khanin Rawngbawl, Saiha rawngbawlna kan nei ni. Saiha rawngbawlna kan nei a Lawngtlai chu a hnai thei mai a. Hnai tih khan in ta rawngbawlna Saiha nei chuan Lawngtlai va kal leh kha ul tuk. Chuan kan team ho pawh khan an ngaihtuah a, khai ani chu Pathian thu zir phawt rawh se. Zirtir kan team hming pawh an kaltir reng reng u an ti a, team in min duhsak ve em em bawk a, kan team atanga Bible study min neih chak zel tu tur pawh kan mamawh lo an ti ve a. Tikhan team pawh khan Bible zir turin min duhsak bawk a, assembly ah kan interview leh a, min la ta a. Khati lai khan two third majority vote ina Min lak loh chuan Bible zir khan a theih miah loh. Chutiang chu nia Bible zir tur khan kum khat chhung local church ah kan dil phawt a, bial ah local church in min put up sak a, min tih sak a, bial in ABC ah min tih sak leh a, ABC in assembly ah min tih sak leh a, keini kha interview kan nei chhuak vek a ni. An duh duh rorelna hmah min zawt zel ni. Khatiang khan min min lak zel loh chuan Bible pawh a zir theih lo Kohhran enkawl turin maw. Khatianga assembly ina min lak atang khan Bible zir turin BTH zir turin Zorhat-ah min tir ta kan kal ta a ni. 1991 June thla atangin kan tan a, June thla ni ka hria kan tan kha. Chuan 85 April-ah kan zo ta. Chuanin 85 May May nili ni lo mi kha le. May ni liah ning ka hria. Pro pastor ah ka awm tan a. Chu chu pro pastor a ka awm tan chuan long Haulawng bial ah Mualthuam North ah min dah a. Haulawng ah khan pastor a awm a, chuan Mualthuam North ah pro pastor kha min dah ta a. Chuan 1995 atanga riat sarih Mar thla thleng kha a ni a, kum hnih ka awm a nih chu. Chuan kum hnih Pro Pastor ka awm khan Kohhran mamawhna avangin hotuten ordain turin min lo ti a, chuvangin min ordain ve ta a. Ka thiante pali nen Kum hnih chauh Pro Pastor a thawkin min ordain hlawm a ni. Chu chu Kohhran ina min an mamawhna vang a ni an ti a. Keimahni fel leh that vang pawh ni chuang lovin Kohhranin tikhan a mamawh avanga ordain kan ni a. Min ordain tain Sakhaw 97 March thla March ni riatah min ordain a, Assembly-ah Serkawnah a ni a. Chuan chumi Rev. Doctor CL Hminga'n min ordain a General Secretary a nih lai a ni a. Chuanin chumi atang chuan Pastor bial min awptir ve ta a. Ha Parva bial ah min dah hmasa ber a, min dah ta a, Parva bial ka awm ta a. Sangkua sawmriat 11 kuma Thingsai bial ah min dah leh ta. Thingsai bial in sangkua 91 atanga kua li engmaw chen thleng ka awm a, kua li engmaw chen ah BD Edubutation a zir turin min tir a, BD Zawrhat ah bawk chuan ka zuk zir leh ta a. Sangkua 96 ah khan ka rawn zir chhuak a, kum hnih chauh ka zir a. Chuan sangkua 96 atangin 2000 thleng, 2000 2000 thleng ti mai ila Phuaibuang bialah ka awm a. Chuan 2000 atanga 2002 thleng kha Hnahthial North bialah ka awm a. Hnahthial North bial atang hian 2002 atanga 2004 thleng Serte bialah ka awm leh ta a. Mizorama ka awm chhung hi Pastor bial rukah ka awm a ni. Chumi zawh hnu chuan 2004 atangin voluntary pension ka dil ta a. A vawikhatnaah phei chuan min rem an rem ti bik lo ve a. Marah chu ka dil nawn leh a, tah chuan a a tul ngang aniang. Rawngbâwl nasau zawk a ti bawk sia tiin min lo rem tihsak ve ta a. Tichuan Delhi lamah ka chhuk ta a. Delhi ah hian 2004 atangin 2004 atangin 2007 thleng ka awm a. Tah chuan Delhi ah hian Burma Chin refugee ho zingah rawngbawlin ka awm a, pastor bawk chu ka thawk ta tho va, Pathianin Halkha chin zingah leh Matu chin zingah pastor hmun hniah min thawh tir a, chutiang chuan hun Delhi han ka hmang a ni. Chuan 2007 atangin Canada ah Vancouver ah kan kal ta, kan pem ta a. Vancouver ah hian Vancouver Chin Baptist Church an awm a, chutah chuan pastor in min lo hmang ve leh ta a. Chuta tang chuan 2015 ah hian Calgary ah keimahni Chinmi Mizo te awmna a ni a, chutah chuan rawngbâwl turin min sawm a, pastor, senior pastor ni turin min sawm a, min sawm angin ka thawk ve leh ta a. Vancouver-ah chuan pastor dang pahnih ordain ka buatsaih fel hman bawk a tiin ka chhuahsan leh ta a. Tiang khan Calgary-ah hian Rawngbawlna a tul a ni tiin ka rawn phei leh ta a, tiang chuanin kum lama pension hun thleng te ka lo ni ve ta 2018 kum tawpah chuan kum lama pension hun ka lo thleng ta a, khatia old age security pension te ka lo ni ve takah chuan Kei kha tiang pastor rawng pastor rawngbawlna kha chawlhsan ve tawh turin kan inti ta a. Amaherawh chu 2019 ah hian Halkha Chin ho hian Kohhran an ding thar ve leh tlat mai a, chu chuanin Emmanuel Church, Calgary Chin Emmanuel Church tiin Kohhran an ding a, a nang Pastor hnai thawk tawh lo bawk a, min rawn thawh sak hram mai rawh an ti ve leh ta a, khata tang khan an ni hian min sawmna angin pension hnuah ti hian ka thawk ve leh ta, tun thlengin ka la thawk ta a ni. Chu chu ka rawngbâwl dan tlangpui a kum neuh neuh te ah chuan a ni e. A ropui hle mai a, a ngaihnawm bawk a. Pathianin a kaihhruaina tam tak Pastor rawngbâwl tura a kal chhuah hma pawhin Pathianin training tam tak a pe a ni tih kha a chiang a, thlirtute pawhin inhlawkpui pawh kan beisei kan ring a, keimahni heta a ngaithlatute pawhin kan hlawkpui hle a ni tih kha. ka han belh duh a. Chu chuan vawinia hei tikhanin tun tum atan chuanin kan han duh tawk leh deuh mai anga kan channel te min hlut sak a, min thlir tute chungah khan lawmthu kan han sawi nawn leh a, chuanin hei Pu Siama pawh hun tha min pe a, hei chungah lawmthu kan sawi a ni. Inzavaiin chhun tha mang tha u le.